tuna hian mizo application siam pakhat WhatsApp group an siam pakhat zoram.online bi chiana application kan lo ni don ni hi he channel hi Mr. Yang ania min lo subscribe da min lo like sak turin ka YouTube channel hi in sa vai chunga krong en bokani tuna hian kan lu dang he nin ta hello subscription level pon ro thak to ni hi it is about contact privacy developer language copyright 27 zoram to all right reserved ingan muta da hian hala hi not in register ni ta register chuan ta hian username full name te da the email akan gmail kan ta ni password du zong khai I da the ta hian mi chemul poi ni kan I da the ta ta ni sen da ngai lut the ni chuan account ni sa ka chuan ni to ka chuan username iman po kan du chuan chu the email chu ker lo kan chuan password iman khangai don ta ni bu kan tu manga tuna hin kan du don che ni login successful in ta ti hian hei what going on create album then write something hashtag mention a hian I status du kha I chunga Facebook ang khan post ni post anga public du lo chuan public lo nga ta hian mobile upload na om ta hian ya image upload na jok om ta khan thlag update ya ta hian location ta hian sticker feeling na te kam ta ni ta hian tu ta in ta in buang hian video te da lu the music te chuan notification akan phei lenga mong helan te sel ta ni chuan hi message ta message a hian video call le call bang len kha kan da ve ta hian tuna kan buang hian hei pakhat kan intina ka mong ta call video call le di dam ta ni he ta hian hei thlak lai sticker nui smiley sticker na bol mi a hian senatun ta write text write message tiam ta hian hei video le audio pon na thon thei tu niom tekin siama file kha du thon thei ta ni noi miang kan mong khon file du khai thon thei ta buka chuan kan social lenga kan contact umna kan lu tanga ta hian ke ba main line ron ta 29 thala ke moi lo ha ka post ta chuan following to is as much pakhat kan ita followers on di thum kan ito buka the following is as much pakhat zo kan ya followers on ni pathum da group ni kom ta ten mong hian hei ten ta ka thalak te om wal ta hei ten the following how kha ten om tol ta ni mi zo as much pakhat la ke ma chuan min follow tu hi som ni pathun numa kan ni ta chuan tang kan kalanga hei mong hian upgrade my profile say post broad boost post create page my page recommend create group my group recommend create event search setting on ta setting a hian kan kalenga setting a chuan mani lo te ba te lo te siam na khan tamai ta save anga he privacy thlengin om ta ha privacy ta ni email notification pom ta ti hian ti khan mo kolom ta ni timeline of va ter po kha thak te pp timeline cover te password percent block user deactivate account pom vek thoni chuan la hian active ho en na khan ita hei ti hian account ho te training nga te thin 1 month di den ta ang khoi rin kan online le offline in da ta ni ti khan kan chua san thei ta logout du chen tan logout ti khom ta i logo i kal khan
chuan kan channel Mr. Yak hi min subscribe min lo like saka min lo comment sak ve turin in savai chunga karun nge ve ni kha zorom.online application misawin kan siam tu hi kulam phayat professor aniam John siam ania John Dan